min ngai thatu te chibai vek ule tun chuma chuan Quavadis episode pakwana kan ngai tha ang Quavadis letling to pastor ni khama episode masa episode pariat na khan part 2 bungsom pali atanga bungsom pakwana thleng kan ngai tha a khata khan ni roa antiama akal thute chuta chuan Vinicia le Petronia te putu po ashwai ve thute kan ngai tha a tin ni roa hena rom khwa akan thu anron shel khan Vinicia chuan kachunga vapik em tia lal ina changa atlan chhuat tak lo thu khan kan ti to pani kha tun episode a hian part 3 bung khatna atangin kan ngai thak chhun zomang Vinicia chuan ahnung zui turin boi tlem te chau thu ape man rama sakor chunga achuanga Laurentam kholam panin antiam khokot thler ramre thua chukal tlangin thimjinga chuan sakor chu kevor rol me venatlan tir chiam maya alule sakor ngong chu a insidon maya korban bul hi a ha a daltu engma poiti reng nei haulovin malampo a endu mi alo maya asakor chu idumai ram sakor ani a thalkho ang mayena chaka lungrem chunga sakor tlan ribur bur chuan uimu ati hara chu thilmak tak chu amu in ui chu abau ta chiama aliam san nu thlengin thakhi enina abau maya Vinicia hnunga chuan a boi te chu sakor chunga chuangin anlo tlan ve vaka ma se an sakor hi achak lo zo ka wangin hnungdeu taka anron uma ti chuan Vinicia chuan ama main Laurentam khwa chu an muthlanin atlan tlanga sakor le acho adana ardia khwa chu apanzela ardia khopia marlam panga chuan kolbul hi asen phut maya July thlafang chu aral to si a khofing chatlol eng ni mai om tak hi ania ma se Vinicia chuan khopui kang enga arwata wangin a thinrim le alungai chu au chuak lo turina insum zo ngang lova lekania khan khopui chu mei aldila apil mek ati kha ala shirenga leji chan chu abe seina zong te chu abo zota a khopui kulkong kharawa thlen chuan khopui chu alo kang wap zo vek mandon ti a han ngai to in at pha don tak ngel hiana in she tamaya a then lunga chuan van duaina lam chin chia na te chu savadum rual ang mai hian an lo thlok thim khup hiana sia a khopui khoi lampanga nge meyalo chhuwa tan ti phei chu a she haulova ma se ti ber lui kam le lam in jing khup mai thingda khom na le boi zorna in te chu mei al hanman masak tura arwata Vinicia thinlunga chuan ursa le achak em zia kha alo lut phuta eng ang po in chakma se khopui kang hlo chu a thel thei em do nem ni boi sing tam tak te chuan kum tam tak chung chu anma ni ti du da tu te chunga le he khopui chunga kut anlek ve hun tur chunga khlelin anlo mangphan rum thina ni anti a tuna azit chuan chu mi hun chu alo thlengta ani khopui kang eng phu chu twal chung boina le insam chiam na anga po ruat thei ani rume tun maluka kaisaran khopui kang aphu na hla chingchang ne na asak thule khopui kang a mu chak zia asoite kha a han sia chhuale in khopui churin hlel rual lovin kaisara haltir ni in a ringta a chutiang thilrap thlak pui chu kaisara chaulo chuan rotngam an om silova tinjelina chaulo chuan lentir ngam an ombok heklo rom khopui hal tur hian thu alo petak zetani chuan chutianga thu pe theiro pui chuan Praetorian sipai pol te chu khandaya mi pui sam chiam turin thu apezok mai donem ni chuti lai tak chuan mi pakhat sakor chunga chuan thli ang maya chakin Vinicia chu aron tlan pel thuaka rom khopuya boral ta aron ti a pathiante ati chu Vinicia chon han sheman vuaya azom le chu sakor ke per thoma wangin a she chiang theida silova ma se pathiante ti thu hian ati har huai maya pathiante ti ngut mai chu angai to ta a ti chona van vada ka van lam hoin abana phara hetiang hiana tong trai ta a tuna biak in kang dur mek pathiante hne na chuan kadil lo cheu a
ma se olalpa nangma nge hi karon ngen zo ka che nang chuan hre om iron tuar ve to a nangma chau hi za ngai thei pathian chu ini si a nangma chau hian mihring hre om tuar na hi min hriat puya mihring te hi za ngai na thu min zirtir turin leya hian i local to a tuna hian za ngai na thu min hmu ti rang che petera le polan an soi ang tak kha ini chuan ka du tak le ji hi chanda mang che ibanin pomla meipuya ta la chuak ang che nang chuan iti thei si a ama hi mi pekir le la keipo in ka thisen ka pe ve ang che chu chu ke mata na iti don lo po in ama awang talin ti ang che ani hi chuan a hmangai chia aring tlat che ani nang chuan thi hnuwa nun na le hlim na pek itiama thi hnuwa hlim na mu chu in ring het tlat na a tuna thi zui ngal mai fashan chu ala du ri lowasin ladam tir zel lulang che idu phot chuan chu chu iti thei nge si a ti in ti chuan atong trai chu abang chuta thil thiang hlim ti bol hlwa in ngai na hlau thong hle maya asakor chu tun malam aya na sa in a hlap thruai maya arisia khokul bang war chu rom khokong chanvela ya chuan zan thla enga chuan adevu maya asakor chu apeteka ani chuan a kut chak tak chuan a pot waka sakor chu alo hnung tola khwalbuk kota chuan a ding ta a hi Venetian sakorshan aloda lok na hmun ani a boy ho chuan Venetia an hmu awangin an buai ruaya ani ero chuan Praetorian sipai sakor chunga chuang somlai chu a hmu in chanchin an hriat awanga antiam khoron pan ningei tur hi an ni si a man hmo takin a pan pheya an hnena khopui khoilam pang nge kang ti ina zota sipai som ho tu chuan tunge ini atia ani chuan Venetia sipai ho tu le Augusta polami kani inu nilangai hlut phot chuan mi chang mai ro atia sipai som ho tu chuan kapu mei chu ennom enna inlian Circus Maximus sira rap in omkho matang khan alo chhuak ani kan ron chwa san lai chuan khopui laili po kha mei al chuan aron tuam chho duai mai to ani atia Venetia chuan luikam le lam kha enge an chanchin atia ani chuan tunma zong kha chu an lahima ma se mei pui chu danzo rol lovin minute tinin mundanga aron kai pur mai ani ati a ti chuan Venetia tan sakor thar chu anron la a achunga achuang ta a albalonga munle abula dil moi tak chu dinglam panga apel pheya albanam mun chu apana arisia khwa apel chuan kong chu romlam panin a herkwala chumi hmuna chuan kol kilreng a hmu theilova ma se Venetia chuan tlang chhip lon chwa huna chuan rom khwa chu a hmu thei to dona chumi hmuna chuan sakor shan te chuan an lo ngak renga ni ti asia a albanam khopi alama chuan kampakna munzol zau tak mai chu apian kong lampanga chuan a oma Venetia chuan chumi hmuna tang chuan mei al chu ka hmu to photang atia asakor chu avurile ta thruai maya nima sela tuna zong khwa alo war chanta kolbul chu rose par le rangkachak ang mai hian alo eng sen phut maya ma se chu hlia bo mai thei hial omin mei pui chu aro puya Venetia chuan man mo takin tlang chhip chu apan chowa a thlir ta wanga kor ruam chung lampanga chuan chhum hi a inzar champo maya a hnuaya chuan khopui te inte tuidon te thingte atlep tuara pialam hlatak maya chuan tlang pasari chunga khopui chu mei al hlom ang main alanga nima sela in pakhat kang ang mai chuan mei al chu mun khata ading lova zau tak sei takin kong shen ang main a alkwal pup maya chumi chunga chuan sendang le senlar in pol hi avirlet chho tupa chumi chunga chuan na satak mai hian alet tual maya khopui kang zau pui mai zebuai meile khului mai chuan kol kil a hlia zota a sabain tlang po a hmu thei talova a han hmu tir chuan Venetia chuan rom khopui mai kanga po arwat lova khovel zong hi mei al chuan amana he mei al dilata hi himin an chuak don lova angai hiala albanam khwa awakal tlangchina ero chuan alowin ngai to harle theita a chu khwa a chuan rom khopui chu thlirin mi pui chu in chunga le thinglera anlo khat tup maya ursa le lina sira chuan petera chuan liji chu a enkola veteran Venetia mangai na khamal asom saka anena liji pek atiam china khan liji hi mei pui laka po hian a himta ani Austrianam khwa chu awathlen ma in kalkonga mi puyan tam em awangin Venetia chu akal chak hlei thei talova kuli ho chu
puantel phurin an lo kal ngwa maya an hnunga chuan sakor le sabeng tung te chuan bungraw phurin an ron zui duma chung ho zinga chuan tolai lirte zon bom te hi an lo ther huang mai boka Austria nam khwa chu tlan che ho an kha phui mu pawangin kaltlang ngot mai po thil ol ai ani lova dor pui hmun te biak in kot zol te le kot thler zong a chuan mi pui chu fanghmir vung ang mayen anin the vung neng nung maya chung ko om theina tok turin mun tin maya puan in hi an kai thlia thlo maya mitam tak chu twal chara anin ngat ngot maya an chap vaka a thenin an pathian te an kova midangin an chan to ka khorel chu an sia an lo hloi hloya chung mi pui housing a chuan thuthar vasia chu thil har satak ania Venetia chuan then khat te chu a han bena a an chang hlom silova then khat te chuan mang ang em mai mel pu hian an ron ena a hnena khopui chu aboral don ani ta si a khovel po hi aboral don ani ti te hi an lo shila te chuan minute tin mai hian rom khwa atangin apuya pang a meya pa in an lo thleng pung tup maya an tam tula an buain an beng cheng zual deuh maya nam tin zinga boy le mi chak te chuan in an lo rok tan chiam to renga khochung mi pui hum him tu sipai te nen chuan anin bei buai luai maya khonbol pakhat jania chu Batavian boy sipai rual ho zinga khwalbuk buladingin Venetia chuan a hmuwa hemi hian khokan thu chu alo shil dik masabera diktakin mei chhuana tak chu ennom enna in Circus Maximus kianga lal in le Mons Celius in kara ania chakdek mayin a lon tapur maya khopui mun laili churang takin aron mankai tamayani atia Venetia chuan tiber lui kam le lampang kha engtin nge an om ti ina zota jania chuan makti om takina ena anena chuchuk kangma si enge itana puina om atia ani chuan rom khopui zong ai po in katana poimo zo ka sin ati tamaya jania chuan via Portuensis lama lo chuan kalthlena kher hleang Aventine lama chuan me khu in a urhlum mayang che luikam le lam thu chu ka shelove karon chwa san lai kha chuan meipui chu avala thleng man lo po ani theye ma se tuna hi chuan akan le kan lo chu pathian te chau lo chuan tunge soi thei to ang atia te chuan Venetia chuan sakur chu apia kong lampanin Atlantir le ta a ama a chuan khopui kang rap thlak lum huam chuan aron bo a mi pui mang ang au thom buai mur chung lama chuan mei al dur chu a han sia a bung ni na Austria nam khochung buaina zong te chu rom khopui kul chung buaina rap thlak nena kante khindon chuan anote po atling zo love rom khopui chunga meu chuan sarkar dante wantlang naro puite chung ko in mangai na te mi thale mi che in thleina te engma reng a om thei to lova boy te chuan khopui mi tha te chu an vo thwai to zoka mi chak pung khom te chuan thil zor na munata wainan ruwa an in roya rom khopui chunga piang te meu thinlung chu an timang ang em maya an nek thloduai duai hlom maya an rap noka an nei te an lak saka boy te chu an boy ni na ata chu an ni to awangin mi thil zor hun chu an lo chang thuap maya an ni hotan hi chuan mei pui hi boy chuana kong ron hong tu le phubalak na hun ron her chuak tu hi aningot maya rom khwa a piang mi thapui pui te chuan beidongin an kut van lama an phara chung ho chumi re thei te chuan an ron bo thluduai duaya an thil nei te chu an chu saka an ngai sa shepa chung ngai sa tu te chu boy re thei le zual pol te chuan an pui huk maya boy re thei zual pol te chu in cheina po nei zo lo korban bol chau ha in englai ma a mol enga po la leng chuak ve ngai hleilo rom khwa a hian an lo om ve ani ti po tu khosial ngai hleilo te an ni a boy ho te chu Asia rama mi te Africa mi te Greek mi te German mi te Britain mi te an ni a kumtam tak mai boy an lo ni to awangin an thinrim na sa ema chumi phuba chu la in tong chitin mai hian an che tuar maya Venetia chuan apia kong hi nu chonin Austria nam kong lama khan kirle ila khopui hnoi lama hian luika nila via Portuensis lama son kalphei ila chu tiber lui kam le lam thlen phei ma thei na ber ani don ti chu amu chuak ta a ma se chu tianga kal chu thil ol ai ani lo ngun nam lek mewa kong vai kuak angaya ral thuam engma alo keng silova
Pathian Mercury tui khurbula chuan Venetia chuan sipai zaho tu le Praetorian sipai som pani emohi avamu a chung chumi puiten biak in anchim boilo na na veng tu te an ni a Venetia chuan sipai zaho tu chu anhena kalve turin thu apea ani chuan Venetia chulal khon bol ani ziale Augusta polami ani zia asiatin athu chu anhial ngam lova nasa takin an subuai ta chiama mi puitlan chhia chuan thingrem te silai te bungrua le bungbel te khumte tolai lirnen an ron chom tot mup maya chuan chung mi pui lotlan chhe hoka atang chuan he thu hi a she thara luikam le lama chuan kot thler mun tlem te chu mein aman kai tan ve to a ma se mi then khatte chuan mei chu thelta ka ruangin an halbel chiam zoka thel chu an khap tlat maya halbel chulal thupek ni in an soisi a chuwangin mathei lovin an pumpel bik ozong lowang ti thu hi ania hemi achina hian Venetia chuan khopui hal turin kai saran thu alo petak meu ani ti chu chete pu in aring hlel ta hau lova BC za somni laya ponto ramlal mitrida te sa meu po khan hemi bak hi ason chuangem ni rom khomel manun rong pui te po khan an son chuangem ni ro tan chuan van duaina hun alo thlengdon ni in Venetia chuan asia a khopui chiat na hian hemi apa ni ro hi aswa swalna zong chopin tuipui angin achim pil ngei don si a Venetia ril ruwa chuan ni ro chunga phubalak chakna alo chuaka apile apu chena lal khon bol an lo nikum khwa a mi puite chuan ming than nangut hi an choi sang si a atan hian thi le than khat ti chu a ol reng don ani zolnei pakhatin othowa chu lal angmaya mel tha ani tia alo soilok thu chu rorel na hmuna chuan an soi huai hloma Venetia hi othowa angmaya mel tha chu ani lovem ni Krista chuan a thil ti theina maktak chuan a tanpui don po ani mai theya chuti lai tak po chuan alo tanpui mek po chu ani to mai the hetiang hian angai to a leji hi thil hlau om pui atwar ti rawangin ni ro chunga hian phuba kala anga ti chuan felna le thutak ro rel na chuka omti rang Krista zirtir na hi Euphrates lui atangin Britain ram tuipui kam thlengin ka the daranga leji hilal puan sen ka sinti ranga khovel zong lal nuwa ka siam don ani ti in ma se tuna chuan via portuensis chu akai phei to a hemia tang hi chuan tiber lui kam le lam ram chu panding ngal mai thei ania heng kot thlera te hian meikhu le mi pui chu an khat mup maya an bungrua te chu hum him tumin an ron phor chhu luk hloma wangin an ron in thiar nokurup maya chu wangin kalna tur ton kwak chu ahar sale zola Praetorian sipai Venetia ron koptu tela kha nunglama an omta si a asakorla chu alua tubowa anden hliama wangin athu a oi thadu ta silova Venetia chu akorfal hak aropui ema wangin mi puite chuan Augusta polami ani ti chu an lo she thei maya ni ruale ameitu akai tu te hnena khwan chuk ve ngal ro ti in an lo aw sup maya ama avavin an ban chu zatam tak mai hi an ron phar chhuak huang maya ma se a chuan na sakor chi tak mai chuan ama lo be tu te chu achil phei buan maya Venetia chuan sakor chungchuang kaltlang thei ani don lo ti a hmuwa chu wangin alo chuka ke in Atlanta a kulbang lam chu apan pheya achang chuan chung mi pui lo tlan che ho chu konga han kian le ri thina a han ton lui chiam po in engma asot thei chuang lo ti a she chiang ta a liji chu khopuya omlovin alo tlan bo to po ani theye heng boina nuai zinga liji zon mu ai chuan tuifin riat kama pin bo zon mu po olzok ngei tur ani si a anun chan na turpo ni don hialma se lena in thlen chu atum tlata akhat to kin ading chota amita hanshule mial thina akorfal mor chu apotthla a ahnar le amui hupna na manga mi pui chu aton lui le ta zela luipui chu a hnai ta ka wangin alolum zual ta hle a lena in chu huanin akwal khunga akom char lam chu azaw vak lona a luipui thlengin infiam na zol nuam tak ania in pakhat ma ading loti asherenga hemi hi angai to in a huai pha soda chu mun ruak zau tak chuan mei al chu alo dang mai thei don si a chu beiseina chu athin lunga neiran chungin atlan le ta chiama ma se thli chuan mei khu aron chem phei mup maya chu changani lo mei si sang tam tak mai hi aron chem trek phei chum maya chung chuan ko thler le lam chu avatika nganga
a hnung tol himna tur lam kha alo dang chatang ti a hlo om hle maya atopa chuan lina huana thingding chu mei khuthim mup kara chuan a han hmu a tual zol hnunglama inding zong zong chu thing ai che khom hal ang main akang fai duak to maya lina in te takte ero chu ala kang velova Venetia chuan van lam a han ena ni chuan aron hem tlok tloka kongkhar lam chu apan phei ruak ruaka kongkhar chu achan velai hi alo in honga anam honga aluta a wante takte a chuan tuma reng anlo omlova in po chu alo ram thiap maya liji ti in han ko vak vaka alo re thiap maya ral khata me al ridur dur chaulo chu thom dang reng a om hau lo liji ti in ko chung zelin in chunga chuan a lut rok roka pindan masaber chu alo ram thiapa khum pindana aluta khonwar englep lep hi awa muwa awa pan hnaya chung ko pathian da na mun hi awa muwa pathian lim aya chuan cross hi an lo da a annoya chuan khonwar hi an lo chi al ting tenga chu a han mu in chu tlangwal piang thar hlim hlol thin lunga chuan he thu hi kol phe ang main alo lut phut maya liji ka zunna a hian mi chan pui turin he cross hian ka hnena eng aron tir ani don hi ti in ti chuan khonwar chu ala a khumpin dana chuan atlan lu pui ta a puanzar chu a han hlim ma sabera a hoivel ruaya chu po chu alo ram chiapa banga chuan liji puan le korhnuai alo in khaya wangin liji chen na pindana ni ti asya a korhnuai chu Venetia chuan ala a hmuya anem bet vongvonga a kokia abata liji chu azong le ta zela inte takte ngang ania leihnuai lam pindan tenen lam azong chuak thuaya mi tuma a hmu hau lo maya liji te linate ursa te le khochung midang te reng po himna zongin an tlan bo zo vek ni tur hi ani Venetia chuan khopui kongkhar pon lama mi pui zinga kawazong aniang chu ti in angai to a tuna zet chuan ama himna zonga a phet roi chu alo hun veta komkar le kothlera tang chuan mei al chu a hnai twal tamaya in chunga a chit khonwar te la khathli in a chem hlum sak tamai si a kothlera chuan alo zuang chuaka alo kalna lam via portuensis lam hoin theitop chu in atlan let le tawak maya mei al chuan aron uma mei khu chuan aron tuam tamup mupa alua te angonga te apuana te chuan mei si atlakhat khup maya akorfal chu amut khuvung vung maya ma se chung chu apoisa hlei thei to lova chutilo chuan mei khu hu chuan a hno hlum mai don si mei khu chu a hmuya chuan aron in bar lut tupa a shrokte a chuap te chu mei kan ang main a sa huam maya alu abing chuk maya chumilai chuan mei khu te engkim mai hi sen phu tin a hmuwa ti chuan mei hian min ron zel si a mu ila thi a thazo ke atia a thil ti vakna a hian alungai em a alu te a koki te a ngong te chu tui sawale ang mai hian than tui hian aron bol hlop maya liji chungai to fowin a korhnoi kha a mai hupnan mangsu sela atlu duai to ang akalna chu khoilai kot thler nge ti po a she hlei thei to lova zungol ve ang main dinglam le velama apai ton maya kot thler top le lam chu chumin a khu pil dai maya so mei khu ani hlau chuan katon tlang zo to hau lawang atia te chuan akor fal mut khuvung vung chu a hlipa alu le a hmui chu liji kor hnuai chuan atuama sarwakin thei top cho in atlan ta chiam maya awa thlen hnai chuan mei khu emo ati kha chiao chhum alo ni ta hlau maya chu chiao chhum hnuaya chuan tong le au thom hi a han sheta a chung ho chuan mi in an rok ani mai om mange o atia nima sela a oshiat na lam hoi chuan atlanta zela chu hmuna chuan ama lo tan pui thei an om ngei don si a chu be sein thei top cho ina aw vaka hi athil ti thei chungnung ber chu ani tamai te chuan a khommu chu a sen zol le ta phuta thodangin a ang ta zoka atlu duai maya ma se athom chu an han sia a mel an ron mu awangin mi pahni chuan tui thol kengin an ron pan thuaya Venetia chuan pakhat chu alo man chota tui thol chan ve chu a han tlak piapa kalome ka kelama khan mi han tan pui ula ke ma in ka kal le thei mayang atia pakhat zok chuan alu chunga tui alo thlora an chian te hnen lama chuan an zon phei dun ta a
ama chu an ron kil bial nui maya anana sa emoti te an ron zota an lo ngai sak ema wang chuan makati hle a tutinge in ni hlom atia na thok tu te zinga pakhat chuan via portuensis lam hi akan kai lo nan in chen khathi kan chiat ani ti in a changa ani chuan mi chandam ta a chu wangin in chunga kalome atia an zinga mi chen khat chuan kan then omte tan pui hi kan na ani e anti a zinga tangkhan venesia chuan mikol pui pui mi suam mangte in sual mi mai te mel chau lo chu midang mel amu hau lova tuna ama ron kil tu te mel mu zet ero chuan krista chuan lom man pe cheu ro se atita a anni chuan a rualin a hming chu ro pui takin om ro se an ti rual da thup maya ani chuan lina chu khoya nge a han ti man chawa an chan na chu she man lovin atlan ha ema wangin athidang le ta a alo har le a kodeta muna huana chuan alo oma me chiale me pa te chuan an lo kil khup maya athu han soi masak ber chu lina chu khoya ngia om ti hi ani a atira chuan tu man an chang lova chumi nuwa chuan venesia osia than tak chuan porta nomentana pon lama a oma tun ma ni ni la ya khan austria nam panin achuak ta ani thamon na ichunga thleng ro se onang persia ram lalber aron ti tamaya chu vele chuan venesia chu athova a han hoi vela chilona chu a han muta phut maya makati hleya anma ni iwa mu emni ti in alo zot chota ani chuan mu e kapu ingil neina zongjong kha rul le turin irong ka bol le theidon chuan krista chunga le pathian dang zongjong chunga po lom thu omro se karul le vekang che onang pathian orisis khopui ti chetu mei alchal hian chia ka chame atia khwa alo tlai to hleya mei alchu anasat to ema wangin huante chu aron en war maya khopui chu adunga wangin akang ta dur mai ni inalang mu phak tok chu van khi asen phut maya zan hlim thla me po asen phut tamaya ne bung thumna khopui kang kwal pup chuan kolkil hlaber thlengin van khi a en sen phut maya thlahlenga zan chu aro puina zongjong nen alo chuak phung maya ma se darsen ang mai hian alang thim thul maya van sen kwal pupa chuan arsi ho chu ande sen fermaya vanlam ain leilam a en zo ka wangin arsi ho po chuan zandang an tluk lova khopui in nga na tlang atangte chuan mei al a phone vela mun noi hnung lama in chonga chong rukte chu azuk man kaya kothlera chuan mi pui chu dorbung ruate puante thingte hriakte buute theite far theirate bukte te phurin an lo tot pheimup mup maya vengtena chuan thuthang rap thlak pui pui hi avir kwal no nova then khat chuan pathian jupiter thupek chu mu in mei pathian vulcan chuan leinoi lama mei aron chhuah chhawani anti a midangte chuan khopui hal tu chu kai sara hi ani subura vengrim chhewung vung hi ti boralin khopui thar siama du a khopui minga chuan nironia khopui tia vo atum nge nge ani anti a chuti la chuan mi then khat chuan zangaina dilin an pathian te chu an aw vak vaka midangte ero chuan an pathian te chu hewan doina rap thlak thlen tu arwatin an chia an lo hloi hloya chanhim tu pathian jupiter biak in lam hoin putar te chuan an kutan phara chanhim tu I inwa si a imai cham le I khopui hi chanhim ta si che ti in an aw tuar tuara mi puite chu an ma sang rom pathian te chunga mol chuan an thin urmaya chung pathian te chu khopui veng tuwa chuan an lo ngai kum khua si a ma se tuna hian engma ti theilo angin an langta ani ai guptaram puithiam ho te po chu an pathian isis lim meipuya tamak taka an chan chhuah chu ron kengin via asinaria venga chuan an lo langa an pathian lim chu mipuite chuan tolai lira an chuan tira apia kongkhar thlengin an hnuka mars pathian biak ina chuan an vada a mars puithiam ho chuan an lo dang sate ama se an hnekhluduai duai hlom maya mundanga chuan mipuite chuan anma ni tanpui turin therapist te baal te jehovah te an aw mur boka kiltin maya chuan apuya pang a meya pa in hlamak pui hi an ron sa chu a an thunon chu ngai te u thin urna le van duaina niya hian ro rel tu chu alo hna ye ti hi ani bunglina
puanta tu makrina ina chuan Venetia chu anda a makrina chuan Venetia chu asilfaya puanina tuama cho ape a ani chu alo harle ta huaya lina zon mu sham atum thu kha aron soi chuak le a makrina hi Christian ani a chilona thu soi chu nim nge puin lina chu puithiam Clement anen Austrian ma ankalta a chuta chuan veteran ringthar enge mozat lai chu a baptist don ani ati a lina chuan tun ma ni ni la ya khan gaya nena a in a local tir to ti chu chunglai vel Christian te chuan an she thuap reng ani chilona chuan campus Vaticanas kaltlangin Flaminian Gate lama kalarota chuta ankal chuan Porta Salaria veng lam hoin Asilius Juan pia lama kulpon lama chuan luikanin ankal theizel dona a han ngai to awang wangin Venetia chuan remativeta a makrina chu in enkol tu chu ani awangin an hnena chuan sabengtung pahni apea chu nakin lama khwalzin na a leji mantur alani ang ti chuan Venetia le chilona chu via triumphalis veng panin Janiculum konga chuan an liam dun tangala Porta Septimiana mun chu an pela luipui le Domitia Juan ropui inkara chuan an kala nitlatur eng ang mai hian khokang al eng chuan lungai na thing Cyprus kung sangpui pui chu aron en war maya lamliana chuan mi pui chu an thol deuh to a achangin thingtlang lammi khopui lam ron pan hi an lo tot le mup thina chung chu ton vak atul le thina Venetia chuan a sabeng tung chu a khal zela chilona chuan a hnunga aron zuya hetiang hian aphun ruwa alakang ta hlua zel mai heng mei nu ma zong hi lei chunga hian a bong ngal duak mai don chu ania khoilam khovelin nge bu te shiak te sumle pai te ron pele ta ang tuten nge tang ka hlui khom sakin semdar le ta ang sailung war te chu an kang ral lo na a mei puya chuan an ke som zo ta si a khopui chu lal in chopina boral don ta o pathian jus rom khwa hi berampu ania namdang te chu beram an ni berampu aril tram chuan a beram rual zinga pakhat atala asa a ya avun chu inhena aron hlan thin o nang pathian te pa ber tunge tuna hian beram chu talta ang o nang chhum khalkal tu kuta nge ka beram putiang hi ikol tir don atia Venetia chuan local ro khalaya khan enge iti reng a han ti twara chilona chuan rom khwa hi ka cha ani kapu van khopui ang mai ani si a atia Venetia chuan mei pui chhuwa tir lai khan khoya nge I om atia ani chuan kapu khati lai khan ka chian Eurisia kanturin kakala ani chuan ennom enna in Circus Maximus bula chuan dor ania chuta chuan Christa zirtirna hi kalau ngai to lain mei achhuwa ke ti in an lo out ta phut maya ennom enna in chu mei alin atuam hlupa midanga man kai chanta zela chu vele chuan maninun hum him hi katan chuan hun taberin ka sia ani atia mi puiten in chunga mei cheran pailu lai chu I mu em Venetia chuan atia ani chuan inge ka hmu lo te lulang mi chen khat chuan ngun nam kengin mi pui an ron tona indo kan en hi ani bermaye lungrem chunga mi hring ril an ra chwa per pur te hi ka hmu hloma nang phei chuan hmu vela chuan minun rong pui te chu khopuya chuan thlipui ang mayen an lo thoka an ron sam buan mai ani iti mayang ka vela mi zong te chu mang angin an rom chu a chen khat te chu lomin an aw vak bok si a kapu khovela hian mi sual tam tak iza ngai na dan ngai san na chang shelo hi an om si a mi te hian van pathian du zong zum dan po an she heklo atia Venetia chuan angai to thuk ema wangin chung ti elna tongkam te chu a she fu thei manglova a thoshiat do chu chilona hnena voi som le voi ni lai zot nun to ma se alam chu a hoya a hnena Austriana ma chuan imit ngein an ni chu iwa mu mo atia chilona chuan Pathian Venus fapa mu e legion nula thatak le mithiang hlimlina le apostol Peter chu kawa mu asin atia ani chuan meipui ma a mo atia o meipui ma a atia Venetia thinlunga chuan rin hlelna alo chuaka chilona hian do ta soi mai pekni ina ringa asabeng tung chu aron nuk chawa Greek putar chu amel tawak maya
chuta chuan enge iwati ati tuara chilona chu a omreng anuam talova midang tam tak terin dan angin khopui chiat na hian rom sarkar chungnun na chu ati top don ni in a ring ve boka ma se tuna hi chuan Venetia nen chu an omduna Christian te va en thlatura Venetia hian alo vau shep to zia kha ala sherenga linale liji wazong turin ati ber ani kha chilona chuan an mani ka hmangai ti hi enga nge irin mai lawang chu thutak ani asin Christian chan velai chu ka ni ve to awangin Australia ma chuan ka vakal ve a mire theiriang waingang hi ka nia antiama I omlai khan o nang Jupiter ka le khabuzinga chuan ril tamin thlum mai don hiang ka in she thina ti chuan Australia nam khwa chu panin kulbula chuan kuddo awa thutur hi ni in ka in sha a Christian te chu re theive em hlom ma se rom khu chunga midang zong ai hian kuddo hena thil an pe chuak nim jok thin si a atia Venetia chuan a shelfia na chu tha ati hleya onem deuh zokin a hena tunlaya lina chen na chu ishelomo atia ani chuan kapu kadil chut ema wangin tunma khan voi khat chu min shem to nge kha atia Vatican tlang chu an pela khokang chuan aron en sen phut maya tuipui indo zirna nomashia chu panin dinglama an penga lui kama kirle antuma lui chukanin Flaminian Gate pan antuma chilona chuan sabeng tung chu achel ding phuta kapu ngaite ka ngai dan hi ati chuak phuta ani chuan engmo atia chilona chuan Christian te dodal na reng sarkar thu chuaka chuan a omlova Juda te hian kho ho tu hena Christian te hian nau pang an that thina sabeng tung hi pathiana an bia a ro rel na phalna mulovin an sa khwa an the dara ti in an heka ti chuan Christian te chu an beya an in te chu lunga an den khum tak chiama wangin Christian te chu an biru bo zota ani ati a Venetia chuan I soitur chu soithleng ngal lo ro atia ani chuan chu ani e tiber lui kam le lama chuan Juda te tan sunagoka aruka an chet atul velova Christian te ero chu aruk te a pathian belo thei an ni talova khopui pon lama in che sombal to taka te chiao vut lai khwara te anin khom china tuna chuan tiber lui kam le lama mi te chuan lunglai chhuana khur te chu in khom nan an manga chung chu niroa ennom enna in le Janiculam le Vatican inkar lui dunga in zong sakna tura an lunglai chhuana khur te chu an ni a khopui chu akang ta si a Krista zui tu tak te chu an tong tai phodang chu wangin Christian tamber chu leinoya kan va mu ang kan kalna tur kong tak ani le ngala chu mol chu va en ngun turin karon che ani ati a Venetia chuan thin urdeu takin nima sela lina chu Australia ma akal to e iti sialom atia ani chuan nula chu mu theina om rem changa chuan mu katum renga lunglak na khur tongta ya an tul em na hmuna chuan kanwa hmuhlomanga ani lo ber po in an omna tal kanwa sha chwa pha che kang atia Venetia chuan ole mashroi zel te le atia chilona chuan ring hlel hau lovin veilam pang chu apana ennom enna in chu an kalpela kongjim taka chuan an kala atopa chuan alo thim tatlat maya ma se thim jinga chuan Venetia chuan khonwar de thlia hi a han mu a chilona chuan sota so an ome atia Venetia chuan ole an hlasakri po ka sia asin atia kongthim kwal taka chuan an hlasakri chu alo thang chuak thema khonwar chu pakhat khatin antimita ma se kongsira chuan mithar hi an local zung maya rangtakin Venetia le chilona chu mi pui tam takin an ron hwal ta khup maya chilona chu sabeng tung chunga ta atleng chuka akianga mi pano pangkal chu akutina huya anena Krista pui thiam kania diktakin bishop kani kan sabeng tung te hilo en kolla kamal somna le iswal ngaidam na inei don zunia atia Karlova lunglai na khur chu an thlengta a khonwar engve ve chau chi in leinoi konga chuan an kala atopa chuan lungker kwak zau pui hi an va thlengta a hei hi chu kalkong ai chuan engzo ka khonwar chau chilovin mei cher an lo chi al hlwa boka mi puite chu tong ta in an thing the thuap mai ti chu Venetia chuan a mu a Ligite linate apostol peterate ero chu a mu theilova mi pui mela chuan be sein le hlauna nei omin an langa vanlam an mel zong chuan an mita eng deuh phat hlom maya an chaldang be ma chuan than hi alo bol tram maya
then khat chuan hla an sa a midang chuan khur chungin isua hming an cham miala midang le chuan an om an chu man chu ma an vain thil maklo thleng mai tur chu an ngak thuap maya mipui chung lam sang taka lungpui lian pui lum son thoma wang chuan an zai chu an chol ta thupa chutia an chol thup vele chuan crispa chu alo lang hlol maya a mel chu adangin amit khura thuk hle maya thamuan na le be seina thucha aron ken ringin mit zong chu achunga afu thuap maya ma se mipui chunga cross chin chiana asiam nu in thin ur tak le vin deuh mai hian an hena in sual te sim ro u atopa hian hun chu alo thleng ta si a nom sak le swal bol na khopui babulon khothara hian lalpa chuan meyaron chhuata ani hi ro rel na le thin ur na le chiat na dar chu alo thleng ta lalpa chuan kalokal le ang atia a mel chu in muthuai to ang beram no in swal thoina na athisen hlan tu angkha ni to lovin ro rel tu hlo om pui angin alo kalanga filna dan angin thil aron ti ang miswal le ring lo te chu khwar khuruma apailu duai mayang miswal zong le khovel chung hi apike zanga ina reng an muto don silova ka muwa che o krista arsi te chu an lo tla chuma ni alo thima lein aka a anga mithi te an lo tho ta chum mai nang chu van tir ko sing tam tak nen to ro ri te khopui ri te thlipui te nen i lo thok ta ka muwa che o krista I o ka sia e aron ti piap maya atho soi chu ati topa lat taka thil hlau om tak muni om tak hian chunglam amel renga voile khata puka chuan rilungai thlak tak hi alo thang khoka adangina ron zui le a christian zong te chuan khokang thom chu ro rel nani rap thlak lo thleng chin chhe ana a an ruata pathian an hlau ema an zinga mi somni lai o chuan ro rel nani chu alo thleng tak zet ta ani hi ti in an awa chen khat chuan an kutin an hmayan hupa an rin dan chu lei hi alung phum na ata alum sonanga leilot alo in honganga aram sakol pui te chu miswal te zuan thluturin an lo chuak dum in an ringa midang te chuan krista za ngai ro chandam tu za ngai ro ti in an awa chen khat chuan ring takin an swal thopa an choi waka midang te chuan an veng te bana awwanin an pom vonga an chian te lungphu chu hun hlo om tak maya chuan anin ngai thlak saka ma se then khat mela chuan hlona reng a om lova van lom na nein an lang zoka mi then khat te chu an lom na sat ema wangin shiat thei lovin tong shiat lovin an tong chuak noka pukil le lam thim jinga tang chuan nangni mu hil te o har ro u ti hi alo chuaka chumi hnuah chuan crispa o chu thil ridang zong chunga chuan alo rile ta lo meya khovel thil te hi ban san ro u lei hi in ke hnuaya tang hian atlabo don si a khovel manga ina hi ban san ro u lalpa chuan ama aya nupui emo fate emo mangai jok tu chu atiboral don si a tharau aya ti sa da chung nung jok tu te chu an chunga pike mi hausa te chu an chunga pike khovel par lom tu te le nom sak bol tu te chunga pike mi pa te mei chia te naupang te chung apike aron ti ngik maya puk chunga mi te chu hlavin an khurna sale zwala an vain leya an tlubok khopa tharau bol hlo vai kyan tumin an ban chuan crosslem an siama mi puire thuap kara chuan kil tina tanga naupang mang ang tho cham lo tap chuak te chuan isu an ron ti chuak tora voile khata onem tak mai hi alori chuak phut maya thamuan na in hena omro se aron ti tamaya chu apostol petera o ania ani hi chu puka hian alo lut ve hlim hlol ania beram rual hlau em chu an pu chuan awapana an thlamuang ta huai chin ang hian an zamna chu abota duak maya an lo tho chuaka abulami ti chuan petera khup chu an poma a hum himna thlanwaya chol tum ni om tak hian an pan khoma ani chuan mi puimang ang chunga chuan abana phara an hena enga nge in thin lunga in mang an a huna lo thlen ma chuan mi chunga thil lo thleng tur chu tun nge soi sak thei don cheu lalpa chuan babulon khuwa a hian mei aron tir ta a he khuwa hian khovel hi wine ruina le hurna lama chuan a hruai swal zo ta si a nima sela nangni zong baptisma a ti thiang hlim in ni a in swal po
beram no chuan atlan to a nangni chunga chuan aza ngaina a entir don cheu ani ti chuan a minglam chungin in thiang thlamuan na in hne na omro se atia crispa soi thaina an don nuwa petera thu hi an handong vele ta ani a mipui tan chuan damdoi ang mai hi ani pathian an lo hlauna satto te lulnen pathian hmangai na chu an thin lunga an nei le ta hlau thunga kiltin maya chang chuan iberam te kan ni e an ron ti chuak sup sup maya a khup pom tu te chuan mang an chung hi chuan min kal san lul su ang che ti in an nge na Venecia chuan apostol korfal mora chuan a chela alu akuna anena kapu mitan puiro leji kha me alzinga le mi pui boy mur zinga chuan ka zong chiam maya ma se khuya ma ka mu chuak zo ta hau lo mai nangi ro chuan mila chan chu sak thei cheu hi ka ring che ani awati ta chot maya petera chuan Venecia lu chunga chuan akuta ngata anena ringla ka hnena local vero atia tuntumatan chuan kan du tok le photanga episode le a part 3 bunga na atangin kan ngai thak chhun zom le don nia